tuna chuan thian dun thian hawin zana chhuaka intihlim na hun an man an nei chung chang kan en ho dona ma se hetia lim taka an chhu ho lai hian thil thalo em mai a thleng dona ni August ni som pathum kumsang ni som pakhadani a inrin ni zanti rani kumsom pakomi wangwei ji kan hmuh me khi achian majun le jogu tenen internet cafe ya typing china a an oma majun ber hian games a khel me ka an chian ho hian he internet cafe kan hmuh me ka hian an kalna sa ema tuna pon umrei to lutuk games ten khel zawa thil dang ti an du to an pathum hi ingom na sa mai ani a engkim ti ho ani jun le gu te hian thil ti tur te an ngai to chhuaka weija ero an ti dan ta na lo pom ve mai thei ang kha ni a tuna po weija hi chuan ho mai du to a tu emo ber ina om kho ma du a ho mai ang u ti ma se gu chuan alu thing ni lo inrin ni hi atitlat thil dang ti tur an ngai to vela gu chuan chhuak phatila zialte wa zule ila kan chhuak top phot don ya ti a midang pon an lo o vele maya weija ero hi chuan ho mai du to zok a chan ber chu zan in hi zandang pa ngai anga ni lawa ho achak em wang po ni lo zan in hi chu tun kar top hi chu dang lama an kho chunga ghost festival an man hun lai ani lunar calendar a chuan Thlahrang zana an ron chhuak hun lai ani a an thian ho chung te theu le mitam fe zok te chuan he ghost festival hi an la thu tak ema thla te chu khothim nuwa kholaya an chhuak ngei an ring vek pui thuna laman la thu thak ema an lak thu tak zia chu dor le engkim po an in khar ma veka khothim nuwa him taka in an thlenan he hi weija le achung te tak an ni weija tak hi chuan thla vel hi oi velem lawa achung te ero hi chuan oi tak an ni engpo ni se internet cafe an chwa sana pona an han zuvel phota an kara an thuluta dar kar khat velalia ma weija hi ama passenger seat a thua ama kar ma ni se juna na khala go ero anunga thua an tlan zel khochung lo chin khopon lamfal lutuk ni silo wan tlana in mutur omlo tuna khuwa thim vek to a thlasang te chua hun ani mek ta an games khelna tanga an chua zial an zuk zo khan ti tur beran shelova atopa karan lut to patlan to pa arem dan da na mayan tumani a an tlan mega masi an han tlan zela tuma muturan omlo ghost festival hun laya ni mi awa nuam an tilem lo khop mai weija pheichu hodu ber kha ni a aning angreng to tokuver bula aluwa ngata muthil mai tum junero ina khala tlan zela weija po amu hil trep tia chuan amitala ching an kar chu ading thut tia sia go anunga thu parun aw engi a film khuro aronti weija chuan akhal tober jun chu wa ena athian te pani chu angai to alo amalam malo ko ka kung lam makti mel tak hlaw mel tak pu hian alo ko ka konga engi mo muni weija chuan ako na lam chu awa enve chuan awa mu me che pakhat kong lai lo thut to pani tuna hian kong fal taka an omani a in po heng lai vela hian omlo a thim vek boxi mi mutur pon omlo khani a ghost festival awangin chuan tuna meichia kor fual par ha abula cycle lo ombok kong lai lo thu top an mu kar khan asu che pani a ma se alo thu topa an lama en top an kar lamaron en reng jun chuan ming phok lutukin akko ka he meichia kor fual ha hi lawm ka su teu lut tu ka ti re lo te a tuk vera tagina da ka wa awa kalson ro kan su don che sin engei ti awati ma se he meichia hian enga amma ngai lo kong la ya athua aron en top jun chon hoi kwali da nunglaman ena ole atia akwal dewa meichia chu atan pel taringot anu dar ka re vak lo chu an la tlan kwala soi chuak lem lo ma se meichia khan la ngai to aru reng an tlan to pati tur ber pon la shelo kha meichia lo thu top su che po ngai top danglam ya lo kha an the ngil thei lo
Hezan hi Ghost Festival hun lai lo ni kher nen an tlan zela dar khat velarito an soi chuak ta kha me chi omna khan wakal le chinang u alo omem le an ti chan kha me chi an mu na kha are to angrenga an tlan kwal thui le to ma se an let le wanga an mu le chun ring to lo makhle ma se akal to an ring ma se an wa thleng le ta mun fal deuh mai khan wa thleng an nai to an fa en chu alo la om reng alo la thu a chemya lo a korfol ha in alo la thu abula a bicycle la oma ala thu reng an chan hau chuan nuaman ti to lo he mei che hi adik lo ni hi nge Ghost Festival hun laya Thlahrang kan hmu ti na em ni an tian hlau tran to he mei che hi adik lo chiang ani aril rulam nge rui ane nge ti in midang shiat ti ra tulin an shia a jun de in lampanin an hota an vain an riak ho phota darkar engemaw zata liam chuan an tho ve ta jun anu in ei tur siam me ka an tho hian jun chuan ni zan anga thil thleng te chu washil tran ta a weja le gu te pon an ron soi zum ve boka jun anu an shil zo chuan tu emata ka khola me chia wanga event turan om ti vel police mo tu emotal nena a report an ringa ma se anilo an chian pathum chuan ena thla in hmuni chu ati tamai an chian pathum chuan an rin lo lam tak mai ani jun anu chuan ha dam deuh in ring tok deuh hian thla in hmuni chu ati tamai si a an chian ho chuan thil dang poni theia sin an tina in jun anu chuan thla ni chu khawang khalom zana chhuak lo turin ni midang po tu ma an chhuak leinem thim hnuwa in ho vek chhuak lo turin chhuaka a thleng ta ni kha heng thla ho hi an ron chhuaka an kalkwal to pani leinem mishing an bit tum chin bit tumin ni alati ta deuh chuan jun nu hian helai vel miterin em soili a hi heti laya thla chuak thin lem an zia tak tak ani jun nu hian soi zelin an ron chuak ngot lo mi tu emo be tu remo an zong ani hewang hian tu ma chuak lo ani heng thla pakhat tal nen hian in to emo in hmu ni chuan an chin chhia chewa bitumin ni to a thla te in tluang lawanga ani lo vek pon heng an bitum te hi tha an ni thin tuya tla te po an tam ma heti jun le go te chuan jun anu hi la hnial an la tum shama mishung po ni thei tho ti in weja ero a thua thla alo di chuan ani thei mai thei zo ka sin kan sut trep te khan a chelo a hlau e ilo a thu topa tingi khatia thu top shimang a nu fe ya polo la omania konglai taka kar dang po tlan an to thei thla chu ani karing aron ti ma se jun anu chuan hlau su in himnan in ti tur ka sia lo mati a hemini tho hian jun ate in atangin hlalu tuk lo thlan muala weja hian akar khalin adin tira jun nen chuan kar atangin an chuaga go ero kara lo thunga an pathum hian an thutak em weja le jun te po thlan mualan pana thlan lungvel enkwal pa chuan weja ber hian thla in abitum to ti in sia in kha meichia kha amu le thut in ringin hlau chungin a enkwal vela an kal zela thlan hlalam panga an kala heta an kal chan hi chu an himnan ti a junanu in ti tura ati anti donani ghost money anti thla poisa ani bera an lei phota ghost money hi chaina a lekha poisa ang taka siamani a an chungte an thi in he poisa hi an hal tel thina heti an hal hian thita te tan thi hulama poisa an nei nan an tia ani lo pon ven himna an lei ang ani theibok tharau thin rim te laka an in ve nan jun le weja te po hian an chung thita thlan an pana ghost money hi an va hal chuan an chung te le thla tu te thita te kha poisa an va pe ti nani in he poisa hi khang an chung te tharau khan tharau thin rim kha an pe vele thunganga ti chon tharau thin rim khan ati buai to don lo ti na ni thlan mol danga goli achung te thlan bula an ti to awangin gu po kara lo amriani a tuna chuan juna chung te bula an kalang an va thlenga an ghost money te chu an hal tanta a hi an ma ni ni lo midangin ghost money an hal lai tak tak ani hi an thil ti thin tak tak ani a an hal hi an thla amwang sat an pani in leya an thil hal lam chu enin an kuna heti lai hian weja kuni a hoi chuak ta a ading khong reng a chan chu mu ani juna nunglama chuan juna mu thei lo lama kha meichia korfwal par hangei mai khalo dingin an pani in alo en
weja a hlaulut tukhi azuang ani bera atlana ahnung lama tlana juna poin makatilutuk weja khan ahnung lama entia shia a hoile china tuma musilo khan mo zau taka hian tuma an omlo a thian pa hlaulut tukin atlan thla kha mule ani nge yang tuma an om silawati weja chu atlan zela mu tura om to lo khan mual bul vaimim hun lama thlen thleng chuan atlana abauta vaimim te chu an la sang em zoya watan lu na hi an tambok si juna hian karlama tlanin go a kau phota an pani in vaimim hun lam chu panin an tlan be ngala masi an watheng an lu thi vaimim hun hi zau sia sang si weja la ring em in an kau vaka chang tu an nei si lo mu har sa don hle ti an sia weja la are tlat bok si achunga enge thengle thla kha na shwai bawem ni an ti an le phota an thian enge mo zat te chu kau khomin vaimim huna weja zon pui turin an tia an vai chuan tlai thim thlengin an zong an en kwalan awak vak mase an mulo ni thumaliam ta weja po mu alani lo hi zon ani laivel police te chevel lai tak ani police te pon an zong na sato khopuma abau thu polar to ti chuan he ni thumna hian jun bu aruma oma she omati ema weja tlan lai tha amu wang ni nge yarin wanga atlan wak lai te kha ngai to a heti lai hian anui na ron kova awa chhuak phei chu kongka a police officer a loadinga weja an hmuh thu a ron seita alo thi to thlan mual an kalna tanga lalutuk lo luya an hmu a hi weja an hmu a tuya lo dan thalak tak ani jun hi thong tak te zet chanchin tha em be sei to lo ma se a thiana thi ti atak nge ya an sia chu a chapa in sum theilo police officer chuan jun weja nu le pa te kan pia a thi ma in guale nang ma te nen hian in om ho nung meranti a thil kan hre chiang du ani engtin nge tuya atlak lum ti te ati a jun hian a mazana internet cafe an oma anu akonga an tlan vela tangkhan kimchang em ina soi chawa konga meichian mu thu te atuka anu in gos mani hal tura ati thu te an thla mu atanga an inven na tur ni thu te chuan an kallaya wija lau ema om thu te mei che thla kha mu le nge yarin thu le atlan vak dan te vaimim huna tlan lu dan te le an zon vak dan te chu soi ta veka mase officer chuan jun chu a en top a oi chia lo ni na lang officer chuan thil pakhata zot li a chuan jun a pon thudik takin a changa he hian eng kimati chiang ta ni kha mi chia konglai taka loading heng thil zong thlen chan bul pui ber kha tha ani lo atak taka po a om chuang lo a chan chu jun gole wija te khan internet cafe an chwa sana kara an tlan ma khan zuk an nei kha mei zel pa ngai ne lovin rui thei thil methamphetamine an zu ni hedam doi na tho dan hian na sadu le a thil mu swal hi atam em bok an tlan kwal kha met kha an roi le a kha me chia khan muta amuswal masa ber tu akhal tu ina muwa an ding chot an soivel kha a roi bok sin en khana mu swalani a midang po kha an lo rui ema wangin mu anga an lo in ngai tlat po ni thei achan chu a anglutuk an rui lo nuwa po khan an muswal ti an shemya lawani kha baka ngai bel turin ghost festival zana khera lo ni bok nen anu da ya po an muti kha an laring hlelmia lo chuta junanu khan tha ani kha ti in ring tok takin alo soile zel nen tha kha an ring mia wa junanu ti ang le midang ho po khan ti chuan than muala ghost mani kha an hal le dona an inven him nan chuan thana an kal ma khan enge an ti le an chen pathum khan met an zule wija khan mei che thla kha mu le lau emina kala a muswal le ani nge yang atlan waka ashalo vaimim huna tanga halo te a khan di la omti ti chon khatia tlan wakhan awatlata a met kha roi si a tui a hleu thiam lo nen atla hlumta alo ni August ni somni pariat kumsang ni paliza nani a kumsom ni pakhat mi John Hutchison kan hmu me khi bara Merida Georgia omeka beer a in le don mek engza takngi a in po she to lo ma se
a in tam to hle ti ero sia a chan chu he a omna bar hi a vir moi to masi ala in bel zel tho zan lai velania atan chuan ala ma mi pon la tam mai pool an khel boka beer lam lai hian pool table lama va ena a chiana best friend Frankie akal san na munani mase ava hoya Frankie alo omlo he hi Frankie tak chuani chian inkom ngai em high school atanga inkom to anni kartin he bara hian kalin an roi zia mase he mizan hi chu zandang zong ai nan roi ani John chu Frankie zongina hoi kwal vela bar kilama mei chelo de mai wa mu aron nui le ngali na sia a chian Frankie chu a thei ngil ngal chiang lutuk mei chia chu afa nui let ve a mei chelam chu wa panta mase abul ba thlen mai hian a ban aron pot tun oma Frankie aloni Frankie la hi mela lo dik lo lutuk luak rim te ron nam huma ho adu to takse thuron soi John hi rui hle ma se Frankie ang ma luak tur hian ala roi velova ba ka a mei che hmuh kha bia ka du lutuk ma se Frankie hi adik lo ho du si chuan a ho ve mai ngai an chhuak ta John apo Kara driver seat a thua Frankie po rui che in passenger seat a thu boka Jonala cha bi po wa le thailo Frankie chuan tong chiang lo mai hian I khal thei ang mo aron ti Jona chuan ka thalom ti hian ka khal honga him takin kan thlen zel kha atia Frankie chuan ole kalang aron ti an kala Jona po khalma se mu fi alo ma a khovela virani berlai na khalani a an tlan than hi an koi thua ka an tlan ve zel tho an tlan zel chu voi khat phei chu kong lo lama tlanin telephone polan su trep an kwal thua ka asulo chiani a topa chuan Frankie te in ko dan thlengta a thla fela rui in atlan le a amit pola fia lo mengnuri na tlana atlan zela amit te siai chungin atlana an inchu thleng vele tameya a chhuaka aluta aruma lutin a khuma dekhi amu hil ngal a harle chuan zing alo ni to a ni zana thil thleng po kha shachiang lu tuk to lo aruina thomhno zong po lo la haveka alo bal hle mi pahni ama kautu abula dinga hmuh an enchiang chu police officer an lo ni officer te hian thinrim takin nizan khan enge thleng enge ti an lo ti Jonala hi ala chiang lo ma bara oma Frank ka thla a roi taka ina thlen te chu ala she tok aka angin enge thleng aron ti chu officer te chuan an pot chhuaka akut hnunga da in an handcuff ngal der mai Jona chuan ma ka tilutuk anu le pa te pon oma anu le pa te hi an lo trap mek ti ala muzui officer te chuan kongka panin an chhuwa puya nizana akhal a truck lam chuan pan puya Jona chu en turin an ti a Jona chuan enge ni a ti ina va ena passenger seat lama chuan thil enge mo chu a hmungei mai an en chiang chule a phusuk thei ari lare chiang lo po are ngal vekinarin om khamizan khan John khan a truck kharui tak chuina khala arui dan kha phallo chin bak ka sangani atan midang tan a himlo mase a khal tho Frankie nen an ho a Jona hian la shedeu telephone pola su trep kha ala sia a hun taka akwal man shamani kha adik renga telephone pol kha an sulo chia mase ta khan thil pakhata lo thlengani Frankie kha arui chelu tuk kha passenger seat a thru kha alu lo da chhuaka borak do na tumpo niang Jonan telephone pola su trep akwal ta fakha khati lai khan Frankie kha tukver po na alu da chhuakin alo la omreng chuan alu kha telephone pol shrui ron chhuak tension war shrui nget mai pol tiding tu ber ban shrui le leya zuklung tu ber kan hmuh mek ang chi shrui hian Frankie lukha alo tanbung mokani mase ataksa chinero kara ala omreng Jonala aroi lu tukha kha ashemya lo achiana thatti po shelo ataksa po kha amulo nge Frankie te in ko ta te kha na vading thlop thawa aroi lu tukha an ipot te poti ve nge mase achian kha chhuak ta akalem po shelo atlan le an in po atlan thleng vele maya achian taksa kha aphur phele ashemya lo an in ko ta akara da topa Frankie taksa nen an om topa ina lutin amuani kha thlare vak lawaliama John po heitan ina omdo
athil ti avang khan thiam lo chantir ni in kum nga tang turati ani